mumang ataka thleng dik chu ziak tu Jason gangte he thil thleng hi ka thian pa nu thil ton ania atak taka thil thleng nge ni awangin a hmun le an hming vel hi kan thup don ani ni khat chu ka tet laya ka sikul kalpui thin ka thian pa chu kan khu a lo zin hlo maya a mel chu angui deuh ruya engemaw mol tlat tu om ang mai ni hian ka hria mihim thei tak ni thin kha engwanga chutiang mel puta nge chu ani ti in ka han zota ani po chuan a thian thaber kanina ang chuan engma zep nei lovin anu chanchin chumin hrilta a anu chu kumma salama khan alo boral to ani ome ke chuan awa poi ve o min va hril har ve ituar hle animo kan tia chutia kan tina chanpo ni kum daya thi to ni si tun thlenga a hmela atuar hmela hmu tur om chu makkati ve deuh wangani ani chuan thian pa chutiang lam ni lovin a thi dan zo hian tun thleng hian karil ru alati buai em reng zo kani ti ina soya ke chuna chan chu kalo zot ngal wata ti hian anu chanchin chu min hrilta a kanu hian a thi dan tur hi a hmulok tlat maya a thi makar lokhan chokan e line amu mang chu ron soi chuaka kanu chuan thingphur hian ka thian nu nen kan lo kala ka thian nu chuan kong chhak lama thing tua tura foma kena thlang lama chuti lai tak chuan ka sir lama tang hian thom ka hreta a ka thian nu emoti in voi thum vel chu kan awa ma se min chang silo mak ka ti ang reng hle a atir chuan min ti thai atumani hi ka tia ka ngai sak du lova ma se thom chu ron om le ta a ke chuan uang lo turin kan hrila chuti lai tak chuan thok le khata engemaw hian min ron super lop ang mai hian ka tol dora mak ka ti khop mai ma se ke chuan ka din dan fu lo wang le thing ka e wanga ti pal thil thu a tol dor anga chuan kain ngai ve thunga ma se kan ngai to chianga ka thian nu kha chu chhaklam daya akal ani sia ka sir lama tanga thom om chu ama ani theilo ba ka kham cheng chetak ani awangin ka sir lama chuan aron kalman arin omlo chu ba ka chutia kham panga meichia vom theina chi zia zang ani lo ti chu ka hreta a ka lauta ema chutia kai ngai tua buai lai tak chuan ka ma a hian palian tak mai mul ther thur mai hi alo ding ta a engemaw hi ron richor ang hian ka hria a ni kho hrelovin ka omta a karon harle meu chuan khuwa alo thim trep to a ka thian nu chu ka aw vaka ma se min chang thei si lo ka em tele ka hrei pui ken te chu ka hmu ta hau lo maya ka ril ru buai hle mai ti chuan rang tak chuan in lam ka panta a in ka thlen don nai chuan aral khata tang hian kan in kot vela mi pui lo phe suo chu ka va hmuta a kawakal nai le deuh chuan kan in chung atang chuan trap thom ka heta tlat mai le in chung ka valuta ka fa te ka pasal te ba ka thian nu nge mai po chu an lo trap hom chu ka wa muta a ka hril hai nge mai ka bula om te chu a chan kan zota ma se atua ma in chan tum le hria ang puin an om lo mak ka ti hle a in chung ka valu chuan khuma chuan keima nge mai chu bek thi nuang chunga mulet bal mai chu ka wa in muta ni chu ti chuan mithi kani to ti chu ka in hreta ka hril hai lutuk chu ka aw chuak ta a ti chuan kamu manga tang chuan kalo harta ni ti in min hrila kanu chuan amu mang chu om zia nei na ring tlata chumi amu manga ne tang chuan om dan angwai ta vek maya ke ni chuan mu mang mai lom kanu lau thong du su eng tin mai om lovang tia kan hnem po chuan om zia ani reng silo hun alokal zela van nei thlak takin anun po chu lo pa ngai chho ve zela amu mang po chu a thei ngil ve tiala kan lom hle mai December thla ania nikhat chu kanu chuan Christmas thing tur ka va phurange komchak nu nen ti in rama chuan an chuak dun ta a ti chuan tlailama chuan kan komchak nu chu thori hlop chung chuan kan in lampan chuan aron tlan pheya kan in chunga chuan aron bok lut thlopa tong po atong thei lok lo nge ni chuti lai tak chuan karil ruwa kanu mu mangkha ron lang ngal zok maya kanu chanchin ani ring ngalin engtin nge kanu chu oma ti in kalo makhala
Anuwa chuan tuite kan intir zo nu chuan dang ok tak chung hian to sula to kani arap thlak lutuk aron ti chuak mai chu kan meng phok tlang hle maya chuti lai chuan kan khomite chu kan kom chak nu lau thon mel taka alo tlana wang chuan chanchin hriat chin tumin kan ina chuan an lo tlan khom ve ngala ti chuan khomi puite nen chuan kanu te thing phurna lama chuan man mo takin kan tlan ve ta ngala ka tlan lai mek te chuan kanu mu mangkha karil ruwa alang renga ahmun kan va thlen chuan alu hi bung trep khopin thisen bonoi chung chuan athing ena bula chuan alo let reng maya mithi ka hmu to zinga chuan kanu ai thi dan rap thlak kha kala hmulo makkati in ka hril hai ngei mai trapo ka trap chuak thei lok lova kapa chuan a pom ngal thora a trap hom maya ramsa se ani kan ringa abul vel ram chu tlangwal ho chuan a se tu ramsa chuan phek zon ngala ma se tu manan hmulo ti chuan a zona tur hlang te siamin in lama chuan kan zon hota ani kanu thina chuan keima in thiam lo nan sa tak min pe a amumang te kha lo oi sakni ilang chuan hetiang hi thleng lo tur ti in arukin ka trap fo thina ni kapa chu ni tin mai hian kanu se tu ramsa zongin fe chuak thina achang phei chona male ma te hian bereng thina tungei biaka tia kan zola in inu mole ibula om hi atile mai thin ma se tu ma ka mu bok silo achang phei chon ka lek hial thina ni kan thil ton chu rap thak ka ti in ma ni in thiam theilovin ka hun chu ka mang ve zela thei ngil ka tumpo in ka pa dan ka mu piang in kanu ka hre chuak zel mai si ka be dongin hre om ka ti le a kan pa fa chuan mithi nen kan dang lam lo ti thei hial khopin kan om ti ila aswal om love ti chuan Christmas le kum thar hun lom ompo ke ni tan chuan mi tui tlak na chang zota a Christmas ni khowot tak noya chuan kapa chuan aram kal a thul chuang lova dan kan tum tak ngial poin dan zo rual ani lo hun a local ve zela February thla kan lo thleng ta a kapa po chu cho e that ngai lo wang chuan aron dam lo tana anat na po kan hre thei lo khuma abet tareng maya damdoi in kalpui kan tum la in inu lo thleng manang min lo ngak ro ti kha nangma ni vakal mai ro kalo ngak ange ti in min chang le mai thina akal du ngai der lovani chutianga om reng chu thalove ti in ka u chuan damdoi te velea ma se chu po chu e du ngai chuang lo kan mang ang takhop mai March thla kan chuang kaya kapa po chu a chaw to hle mai choni tu kha chu kapa chu theile theilovin alo tho chuaka mama inu in min kova rama ka vakalange aron ti le tamaya makka ti hle maya kapa I chau em hi mo ba ka chol ni ani hi kalsu kanu chu thi to alom ti in ka hrila kapa chuan nia ma se inu thatu kha ale thi ve hle nem ti in min changa ka u chuan kalpui atumpo chuan keima che ka kalang midang hruai phal lo ati tlata dan kan tum ngia la ma se kan theilo akal luita a akal liam nu chuan ka u chuan awazui ruta a ti chuan chhundar som pani vela chuan ka u chu lo le a amak lutuk akal liam nu chi a ka vakal khan ka hmuto mi alawani chu a hniak chui tur tak ngial po omlo ka ngial po in ka hmu zo mi alo ti chuan rama akal na tura karin anga piang chu ka phek zon topa kanu thing phurna po ma se ka hmu chuang lo atia mak kan ti ngei mai ti chuan tlai thleng chuan kan lo nga ka alo hotak lawa chuan zong turin kan in siam ta a chutia kan chuadon lai tak chuan kapa chu lo ho vele chi a mak kan ti in thoweng huai mai akal na te kan han zo chuan inu in min ko ka ti kha athing phurna khan khoidanga nge ka kal chuanang atia ka u chuan chumirama azon thu le mak tak maya abo dei dan te chu asoya kapa chuan ka mureng chelom aron ti tamaya ka u chuan ibiru ni mo atia biru nang le ka rengalom ti in kapa chuan a changa mak kan ti nun ngei mai ti chuan kan zot thui du talova cho te kan eya kapa po chuan tle ma e ve theita a ka u nen chuan kan lom hle mai choi kham ve le chuan kapa chuan mut adu thu asoya
asoi rual chuan a khum lama pan phei ngala atuk zingkar ma taka chuan kapa chuan kan unau chuan min non kai thota a ni danga hetiang hian a om ngai silova mak kan ti hle mai kapa chuan inu in kamumanga ama thattu ramsa khamin shilani aron ti chuak ta phong maya engram sa nge ni ti in kan zo chunjom ngala ma se karin phak ngai lo le ka ngai tu ngai lo devin min ron chang ta inu thattu ramsa chu kan kom chak pa khiani reipui ne na chek lumani aron ti tamai kan van meng phok na sate kher em kan unau chuan kan oi lo kher mai achan po kan kom chak pa hi mi fel tak ani ba ka kan nel em chung khat ang hiala kan en ani wangani kapa chu dam that lo vel wang mai ni kan ringa ka u chuan mangchia mai ni thule chu tiang thil kan kom chak pai ni ti theilo tur thu in na rila kapa chuan mumang kan oi lo wangin inu kan chan pha kha in fe to lo ami enga tinge min rin lova ati tlut mai boxi kan ril ru buai ngei mai kapa chuan a sei pui po bungkung bula khana phuma lom lungina del le nga latia mak kan ti tol tola police phone ngal turin min tia ma se alo dik lo pal chuan ti in phone ma in kapa soi chu chian turin rama chuan kan vakala bungkung bul kan va thlen chuan kapa soi ang tak chuan lungtum pakhat hi lo oma mak kan ti hle maya kan han hai chuan reipui thi sen kai nuau mai chu kan va muta ni mak kan ti lutuk chu kan unau chuan kan in en he ho mai soi tur po kan hrelo hialani ti chuan reipui chu ma ang chuan kan phum le ta a in lama ho in police ho chu kan ko ta a police ho chuan thi sen kai chu kanu thi sen ani le ni lo fin fia phot chu tran ti a chuta alo ni nge mai ti chuan police ho chuan kom chakpa chuan dop ta a reipui chu ama ta ni lo thua soi nge ya kapa chuan hetiang hian do ti sei don ti chu ka hresa lom reipui mai ani hleinem in bula po khamini a I thom no hak poi phum kha ti in ron soi le zela police ho nen chuan kapa soina mun chu kan va ena a thom no hak thin ngei mai ke poina ka hria chian em mai chu alo om reng maya thi sen alo kai nuang bok police ho chuan kapa in chu tiang thila hriat danan zo chuan amumanga kanu ina hril thu chu soi maya ke mani mai ba ka police ho po chuan mak an ti ngei mai ti chuan kom chakpa po chuan a phathei tangang lova a tha chan an han zo chuan kom chakpa chuan ti hian a soi ta a kom thlang nu hi anulat lai tang to in tun thleng hian kala mangai em a kanin ngai zong man nge ma se tuna kanu pui nen hian karui line kan lo che sual pala chu hrele in min then ta ani ngai damte ka dil ngial po chuan min pom duk ta chuang lova she om ka ti in mithi ang main kanun kha thim vek ni berin ka ria a mel mulovin re lo te po ko om the ngai lo a toy zong in soi ta mai la ti chuan kom thlang pa nen hian anin nei ta a an in nei don ti thu thang ka ria tir phei chuan ka a vek hialin kain ria ka ke som vekani karil ruwa chuan ka nei lo ani chuan tu man anei big lowang ti in kain tiam ta a ti chuan an in nei ma zana chuan ka phone a pasal nei lo tur le an nei lui ani chuan anun nei na tuar thu te ka hrila ma se anin nei ta thowa na ka ti hle mai anuwa chuan he khuwa hian min pem san le ta zuya karil runa lutuk chu azia pha mana ti in ka che chul puinu tuna kanu pui hi kalo nei ve ta ani hun aloral zela ka ngai na chuare theilo achang chuan kan nu pa po kan in ho pha nge thin ti chuan ka ngai awang le ka mu chak to awang chuan fingver ve taka chuan lam siamin hemi khuwa an pem na hmuna hian kan pem ve pha ta ani ama ka mu jin theina turin an mani in nai ber hi kan lu ta a ke po chuan ti boy chu ka tum to lova a hnena po ngai dam ka dil nge ti chuan tun ma thil te chu thei ngelin in then om thatak kan lo ni chhota a ma se an pa ne na ka mu dun hian kala thik fo thinani kumte lo vei zela ka tha ni karma lokhan an ina chempui ho turin ka kala badroom atang chuan ain bol zo chia chu lo chuaka ti chuan ama ka du na chuan min ron bol a le ta kain thunun zo lo chuan kala mangai reng che sin ti pa in ka vakua aringot maya
min nam dor pa chuan ka hmaya voi ni min beng sok soka min an khum rep boka pona min nam chuak ngal kongka akal maka ti chuan ril runa zetin ka hota a karil runa lutuk chuan ngai to na fim pu theilovin arem chang masabera tha ka du ta hialani ti chuan kan nu ka tangin thingphur tura anram kalna tur te chu ka hreta a chu rem changa la in an kal nu lok chuan kan hrei pui chu kengin pumpel lama ka makhal ta a an kalna tur hmuna chuan lo changin khampanga chuan ka lo biru ta a an intention lai chu rem changa la in angonga chuan anung lama tangin voi ni ka chek ta ani ti in na soya mak kan ti in kan thinarim ngei mai anu po chuan a hmaya chilchak khumena beng hoi sok nge ani ti chuan komchakpa chu dam chung lung in tang tura ti ani ta a kapa po khamini tangkha chuan apangai le ngala amak khop mai tun thleng hian kapa le kanu mumang thleng dik tak kha mak ka ti na hi la re theilovani ti in ka thian pa chuan an chan chin chumin hril ta a keipo chuan mak ka ti in rap thlak ka ti hle mai kan chung te ni lem lo ma se ka thian kom ngai takani awang le kan chung te ena ka enani awangin anu chu ka varal ve le ta nge ani